Enge kha te ṭah vak vak a, enge mumanga i hmuh? Enge kha tah te khan i va awm? Nangmah min tlawh thla anih kha. Oi! A ho e mai tlak na hniam hniam nen. Tho la, i piang a kai tho rawh eirawng bawl ro. Ka nuam lo lut tuk tuk in chu ka tho nuam thlawt lo. Tho rawh! I nawmsam pawn u pianga tho in lawm rawng bawl nang te chuan i bawl ngai reng reng hleinem. Bakah u piang te chuan min chhuahsan daih tawh alawm. Ni dawn tak. A eng pawh ni se tho la, chaw chu va chhuang hrim hrim teh. Mi hi i awmpui chei mah mah in ka hria. Aw, ka awmpui nia lawm. Ka bulah i awm a, nang lo awmpui ka nei hleinem. Kal rawh, chaw chu va chhum mai teh. Nem daih ka chhum ang, buh hawp a ni mai, buh hawp. Enga? Tih tur sawi hian phun ve ziah mai. I tih thiam tawk bak ti turin ka phut lo che. Han chhum nem na teh. I hawp zo vek ang i hre em? I hetih vang hi lawm upianga pawh i bula awm peih lo min chhuahsan. Eng ka hetih maw? Ngaihtuah ve tawh mai rawh. A nih chu. Oi ka tawngtai theihnghilh leh tawh. Mu te rawn ti uih vek alawm le hangi mai mai chu a. Tawngtai lo leh phawt mai ang. Lalpa min ngaidam rawh. Ka tawngtai lo mai ang tukin chu. I malsawm ka dunah hi chuan ka lawm lutuk a nia. Ka ti tak tak ka lawm lutuk. A lehpekah chuanin ka tawngtai tawh ngei ngei ang. Han rei tawh aaa zingka atang mi lianpui leh nghal a tun bak chu chance vawi khat mah ka pe tawh lo ang. Ye Rody min duh la chuan e hna hi thawk miah lo ang ka hausa chu ka ti lo mahse tlachham in ka siam lo ang che. Ni e, i offer chu tha hlawm khawp mai. Mahse ngaihzawng neih lam hi ka ngaihtuah peih hrih lo. Ngaihzawng neih lam thu hla ni lo, nupui pasal neih lam a ni ka sawi. Bakah Rody i naupang chhe zak zawk tawh lo a, rai pawh ni lo maw? Demna ang ka ai chuan lawmpuina thu a ni hnem zawk ang. Engvang ngawt chuan maw? Chhan tam tak a awm. He tui ka hrilh ve mai mai che Rody. Pathian he khawvelah hian maw chi tam tak thla lo pung turin min ti a, chu thu min chah chu nang leh kei hian kan tih hlawhtlin nge nge ngai. Ka hmelin i lungdum vak lo mahse chutiang zawng tal chuan i rilru lo pu ve teh. Ui, nang kher hi chu Pathian min pek i nih ka han ring lo. Pek pek lam a ni lo. Nang nih hian kan innei eng emaw chi tam tak kan thlang a, Pathian thu chu kan zawm a ni mai. Pathian thu zawm te hi e, mi ham tha ni ngai tlak mai a. Ni e, ka lo inngaihtuah dawn nia. Yes! Nuam dawn e! Ka lawm, nuam dawn lutuk hi maw. I nuam sang a tih kha hre reng rawh. Ka rawn len leh hunah chuan ka ru thut mai thei che nia, lo in ready reng ang che. Tikah ngei rawn len leng a. Hre la, a hun leh ni chu tuma hriat pawh a va ni suh. Lo in ring reng ang che. E, taka. Ka thiannu Zoe nen khan in innei tawh mi a, mi sawi ka hria. Ha! Thawnthu lui mai ni. Tunah chuan ka thinlung aia hmun a chang tawh aih lo. A hun lai chuan na ve viau thin mai la. Hma lam ka pan daih tawh. Nang ka tawng che a, thil engkim hi maw ka theihnghilh vek tawh. Chang chuan nang pawh hi ka theihnghilh lek lek thin che in ka hria. Ka duh lutuk che. A na i over lutuk. Tlai tawhin ka hria. Ka haw tawh mai dawn. La leng la la hma lawm. Theih chang se cham hlen mai pawh ka nuam. In run in chhung thim riai eng uar si ah hian mahse chaw i hun ka haw dawn. I ti tlat te chuan i duh leh mah riak te khan zu haw hna hna lan mai lo. I an ka nem a thlum ngei e, khawi zu ai pawhin. Rawn chhuak rawh, i rei tawh. Ehe, chu man a lo nghak reng che law. Chu te chu ka thian tha ber fel em em, kawng engkim a ka rin ngam chiah loh, ka rin loh theih bawk si lo nia. Ka haw mai dawn. Chuti maw? A ni, sawi tui aw. Sawi tui le. Hangi, lo kal teh. Tah hian lo thu teh. Thil sawi tur pawimawh tawk ka nei. I u piang hi kan hruai let leh ngei ngei ngai. Chu chu mawi sawi duh chu. La ni mai lo ve, ka sawi dawn alawm lo ngaithla rawh. Ka sawi laklawh laia ka tih reng kha i lo tih veih. I upianga chungah hian that ka lo chhuah ngai reng reng lo va, ani chuan khati chung chung khanin kan chungah a tha em em a, a dawh hram hram a, a tuar hram hram reng a, ani ang mi tha leh mi fel kha chu khatiang khawpa min hmangaihtu kha ka hruai let leh ngei ngei a ngai. I hmu chhuak har kha ka ti reng a ni. Ngawi mai mai rawh. Tlai lam lo ni se i upianga chu ka zu hruai anga chuan chaw i lo chhum kep anga in te i lo ti fel anga tual lai te khi lo phiat vek la tui te hi lo khai ngah vek ang che. A lo lut thar leh dawn se duat deuh kan ngai chuan tlai chaw ei khamah khan vawiin tlai tal kha chu thleng sil tir tawh loh tur chuh tlat ang che i hria em thleng sil te kha. Suk tur ka ngah lutuk tawh, vawiin chhuteh thawmhnaw te kha. Suk tur ti leh ta ninawm, suk tur hi ngah bik lutuk. A ni dawn reng asin, insuk te, thleng sil te i peih loh chuan i upianga kan hruai let leh a ngai. A awm chuan khang te kha a awl vek che, ṭik kan hai ve te pawh a ngai. Kan koh haw leh ngei ngei chu ngai nih hi. Chuan ka thiannu nen khan an inngaizawng an ti leh nghal a. An inkarah hem kan thlak ngei ngei a ngai. Hem kan nei mi? Hem kan neih awm pawh hre lo e a. Awii ka ning lutuk! I va han mawl tak! Fing rawh, fing rawh, fing rawh! Fing ve tawh rawh! Tun thleng thlenga hem thlak pawh la hriat loh. A nih u ka fit zat i hre bik a mi? Hre mai mai lo, eng atan nge fit zat ka ti nga? Tun thleng thlenga ka fit zat pawh la hriat loh a. A pawimawh hleinem ka tan i fit zat kha ka ngai pawimawh lo a. A ni reng asin, kan hriatna te a inang lo, a inchen lo, kan hriat duh zawng te tumah hi inhmusit thei leh innuihzat thei kan awm lo. I chhe zit zet a, va mu rawh. Yes. A, a ni leh lo. Insu rawh, suk tur a tam kha. An rei em em ve mawle. Hello aw i rawn kal dawn lo mi? Aw thing kan pu dawn ni lo mi hei ka hahna che rei tawh ania rawn kal vat rawh. Ka nuam sam lo ka lo kal lo mai ang mut ka duh. Vawiin chu mut deh ka puang ka lo kal lo mai ang. Umm aw le a nih chuan i tih dan dan le ka lo han kal ange aw a ni aw ka lo han kal ang. Chhuma hi chu i hne sawh ve ngawt mai. Tunlai phei chu dawt hi hrilh mawlh mawlh reng mai a. Duh ber te bula awm dawn te chuan dawt sawi chang te pawh awm vek chu nge. Umm, i inla zei vel e a. Engmah i tih tum lo tak tak a mi vawiin chu hnathawh thawmhnaw nen i rawn awm deuh tap bawk se. Hei te chu chhungte bumna mai mai lawm. Nilengin i bulah ka awm deuh chu dawn vawiin chu bakah i hlatah hian ka awm thei tawh lo. Ka thinlungah hian i khat liam so bawrh bawrh tawh. In hup suh. Min hmangaih nih chuan maw in hup tur a ni lo. A ui lawm. A ho lutuk a ho lutuk tiang uih te mai mai. Nakinah chuan maw a nuamah pawh hrehawmah pawh kan la ti dawn. A ho a ho a ho lutuk rim tui ta rawh. Vawiin chu enge aw kan ti ang. Nileng kan inkhua te lem leh mai dawn em ni? Duh em? Vawiin chu ka thiannu nen chhuah lawk kan ngai a, tikhan lo awm la in min nghahsak la tiraw? Na, ka lo mai la, keimah in enge ka lo ti anga? Kan rei dawn chuang lo, tikhan in min lo nghahsak a ni mai lawm, lo awm la, kan rei dawn hleinem, lo awm lawk rawh, min lo nghahsak lawk rawh. Ka kal, ka kal ang. Ni chuan keipawh ka haw ve nghal mai ang. Khawi kut ka lo kai. Ka nu khan thingpu turin min ngai ngei awm sia. Tlangval a pumpa engmah hawn nei lo a han haw leh ringawt mai chu. Enge i tih hetah? Engmah ka ti lo, ka thu mai mai. Ka nuam sam lo khai ti sia, enge i dress te tep tup chu ram kal thawmhnaw nen te. Nia, thingtuah tur engmah kan lo nei lo a, put a ngai thut a nih hi. Aw kan zia lo aw, ka dam lo khai ti sia, ani chuan maw? Hei ka put sa hi la lai hrem, dah sa ka la nei a khitah ka han nei lo. A ngai lo, pu rawh. A ngai lo ti tha chu, a ngai lo ti tha chu. A zah thlak, mi thing put put sa. A zah thlak na awm lo. Ka duh lo, ka duh lo chhum a, hian ni lo reng reng a. Ka duh lo, ka duh lo, hawn rawh, hawn rawh. Ka la ve mai ang. Hei ka dah phawt ang a. Thian kan ni lo ami hetiang i dam loh lai te chuanin. A ngai lo thian leh thian lo lam a ni lo, ri tak ei put sa ka hawn duh lo a zah thlak, val pumpa. Dah sa ka nei a ka han la liang. A va ho e aw. Kha kha i hawn dawn ni, i hawn dawn ni. Chhuma hi chu aw mi hi van hmangaih tak. Thian te tan hian chuan a va a inpe zo lutuk. Ka lawm e ka thianpa. Ui! Chhuma chu a en zawk ta che! Khawi kal dawn ka rawn lut lawk dawn sin. Mi chhuah dawn dawnah khutah ka kal dawn. Kha in pawh i lawk loh kha lawk ta che. Ka rei dawn hleinem kan rawn haw leh vat dawn. Ngei ti dawn. Pianga ka hruai haw dawn. Hetah maw? Aw. Khut atang hetah maw? Aw. I hruai haw thei lo ang. Engvangin maw ka theih lo ang a, i hre lo e mai a. I hre lo zawk a nih kha, bialnu nei, bialnu nei. Ha! Ka hre lutuk, ka hre lutuk. Bialnu nei tih hi chu maw, an inkar hi ka ti chhe dawn lo en rawh. Bawm ka thlak dawn bawm, ka bawm darh dawn. Ngaithla rawh, ka thian papiang hi i tina tur a ni lo. Hre reng rawh. A tan hian e, a tan chuan engkim hi. A ve vak vak a. Ka ti na mi a. A, kan kan thian inkar hi chu ti che ro hram rawh tak tak a. Ka rawn lut lawk dawn a, ka rawn lut leh lawk ila. Ka hman lo, ka hman lo a, nang be biak na hun ka nei lo ka kal dawn. Kei mai ka lut a ka ni mai lo. Thaw rawh. Aw, sahan ka rawn la lawk dawn. Kan nei lo, kan nei lo, haw rawh. Mi awm lo chang reng reng hian hun hi i hmang a. Kal rawh. Thaw rawh. Zak thei lo lutuk. E lo ding leh lawk teh, lo kal teh. Pianga ka rawn hruai haw dawn a maw? Chuanin ngaithla ta che mawle. Ka rawn hruai haw dawn a maw? Chawikhawm te buatsaih ve ka tum a mai mai ina rawn fatu ta che. Ni e, kan dawn nia. A duh lo, a duh te chuan. Mau lawm ang deuh kha ni mai. A duh te chuan. Mau kan lawm dawn ni chu aw. Haw rawh. Hei ka kawn a la tawk. Ka nu lai mi tah chhuak duh tawh lo reng reng mai leh nghal a. Ka hne a ni aw. Ka kawng pawn a tlin tawh lo. Hne mai mai suh a. Hne mai mai chi ni hleinem. Hei West Phailengah inneih hmangin ka kal dawn. Lo tah zo vek ang che. Chutiang nin mai mai chin hlem kan eizawnna tur a nih kha. Ka kawngin a tlin tawh hleinem. Lo tah zo vek la kan lo haw ah kan hral ang a, kan ei ham ham dawn nia. Ka lo tum dawn nia. Ninawm a, ka nu hi chu maw ka hne ngawih ngawih. Thil tih tur mi hrilh reng mai. E pianga. Enge. Ka rawn kal dawn a. Enge rawn tih dawn. Hei, sawi tur tam lutuk lawk rawh. Tah khuan thu lawk ila i be lawk ang. Engmah sawi tur kan nei lo nang nen. Kal rawh i kalna turah. A, lo kal mai teh. Ka peih lo, enge enge sawi rawh tiha sawi mai rawh. Chutia sawi mai mai chi ni hlei nem. Tang hun ka nei lo. Lo kal rawh. Ka peih lo ni ta enge ka peih lo. Chang der vel lo mai rawh i duh reng ka hre reng a. Rawn kal rawh. Enge enge tikhan sawi rawh. A theih loh ka tih chuan rawn kal mai rawh. Eng thu nge sawi duh chu sawi vat rawh, hun ka nei lo nia. Lo let leh tawh mai la. Ka thei lo, hmangaih dang ka nei tawh. Tinge thei loh tur awm har lo lutuk chu tiang mai mai a, kalsan la ni mai lawm. Ka kalsan thei lo, ka engkim a ni, ka hmangaih. Ka va han awih chiah lo em chhungril ah chuanin mawi hmangaih tak tak pawh ka ring lo e a. Ka hmangaih ka tih chuan ka hmangaih ni mai ni. Bak a lo leh tur hian maw ka chhuak lo hrim hrim haw leh tur hian. Ui nizana ka Pathian thu ngaihthlak that zia kha min hneh lutuk keimah hi. Nang nena kan awm dun laia ka tih dan thin che kha maw ka ngaihtuah chhuak uai uai a ui engtin nge khatiang khan ka lo tih theih le ka tia ka inchhir tuk zan pawh ka mu thei lo. Rawn haw leh la maw khatiang khan ka ti tawh miah lo ang che. Va lawmawm ve, inhmuh chhuahna chang tih hre ve a. Nia enteh i rawn haw leh phawt chuan maw. Thleng pawh i sil tawh lo ang, chhuat pawh i nawt tawh lo ang, insuk pawh i insu tawh lo ang, i thu tawp ang a, i duh duh i ei pawp pawp tawh ang. I insawi ang hian maw engmah a awm ngai lo, chuvang chuan ka hre chiang ve tawk che a, natna bak kha ka chungah thleng ngei dawn chuan lo engmah. Ka tih chu ka inhmu chhuak tawh alawm, ka ti tak tak, rawn let leh rawh. Ka rawn let dawn nih chuan maw ziaka lehkha tiam kamna engmah awm lo chuan ka rawn let dawn lo. Lehkha i rawn keng em? Chutiang a ngai lo mi ring rawh. Ih maw i nuam sa dawn. I nuam sa dawn tih tawngkam hi vein zaiin ka dawn tawh. Nia ka hria alawm chu tak rengah ka inhmu chhuak ka tih reng chu nizanah maw. Ka Pathian thu ngaihthlak kha ka dawng sawng fuh lutuk. Ka inchhir a ka rawn kal a nih hi. Ka ring ngam ang che maw? Mi ring ngam rawh. A ngai ang kha ka ni lo ang maw? Umm ni lo ang, ni dawn lo hrim hrim. Tun chiah chance ka pe leng che ka rawn zui haw cheng a, a bak awm leh nei chuan rei khat mah i lam hawi hian ka rawn kir ngai tawh lo ang. Sss. Ka ti tak tak em? Ka rawh, ka rawn zui ang che. Nuam dawn e, ka duat tawh dawn dan che hi maw. Ka rawh, ka tha che khai duh leng e. Ti hian. Ka rawh, a tul lo. I thut mai mai pawn maw, i hah dawn lo lutuk te an mahni Ka peih lo. Mai. I mi lo nghak ve la.